tlangwal pakhat alo langa ming chu kim siang jina ni in sial khopuya cheng ani a thelo tak mang mekin na achana abial no achan boka athil nei tam tak achan boka in ti hlum tumin lei tangin a zuang thla a nima silawan doi thlak takin kan ti don nge van nei thlak takin athilo hlo maya thlerkar pakhata tui phone chuan len chuaken api amaya 63 building atang chuan zuang thlaila athimayang ti ril roka kalchu maya tuma a phone han en chuan battery alo nei reng lova a phone battery chu ni se noya phawin ama chu newspaper chhe chuan in tuamen am hil ta a ta an thang har chuan in long pakhat thom hria in aban an vei lo a passenger jinga pakhat chuan hove ma se ban vei setlia ngai sakin a uksak alo uksak du talova a beidong chuan in clear car a chuan lian takin help ti an ziaka a phone battery chu han ena claim te lo omin 911 a call ma sebera about thu te ril in clear car om thu te an ril zeta nima sela 911 call lo chang tu chuan ati der maya alo ngaya alo uksak du le lova ta thil pakhat chuak la in abial nu chuan khola nima sela in biak to lo anti thlok thu alo rila abial nu chuan in a phone battery po su athi ji ve ngal boka du than tur pakhat che na ya in ria in tuya hleu kai ngei chu atuma nima sela thil pakhat chuakin tui hleu chu alo zir ngai reng lova tui hleu chu alo thiam ozong lo alo ne hleu thei lovin angai tu na chuan thil dang lo lu tin a interview lai te abial nu in than lai te tui phone chuan in clear car a chuan a len chhuak le ta nge a bai sei tur anai tlem ta hle mai chuta thil pakhat chuak ani no hlum mai antuma chuti no hluma tum lai chuan a hlau le no a aril te lo tramin a pai lam chu alo dik lo tran ta a chuta e ka chuak ema wang chuan in thiar turin rom oilam panin kalta zoka a in thiar lai chuan pangpar rim hria in a zu chuan do china a tui em awang chuan in a hiala a tak ta zoi maya a thil ti tum in o hlum chu thul ri in thil dang ai tur te azonga pa te ain mai de chem nun antuma mai chu chemin zana chuan a kat sang ta chu en kolin tangkai lo ati ta hle a khopui lam hoi chuan in an out vaka ake korte phel in a baidon thu te chuan tlang au puya nima sila tu man an tha thei si lo in ti hluma thul tak ri awang chuan chu thlir kar chen ri chu atuma ama mo tur te chu la khomin chu ta varak long pakhat am fu ta hlau maya mutna atana siamin nuam ati thei dan tur berin a siam ve a pa te chu la in aya ai tur dang te chu at kwal boka sangha man antum bengota nima sila man thai hau lo chuta savatui chu lak ngi tumin thingkung a chuan an lon le ta a ma se alon thai le ta hau lo mai luya in silfai lai chuan in sangha thi then khat chu amuta a chuta in silna chuan ati hlum ti hria in alom hle a sangha te chu la in a hem hin ta a tui ti takin ai ta bora asanga ai bang noi thlenga da chu sawa pakhatin lo tlanin a thi pha ta a chu tuk thona chuan a ring le ta a sial khopuya chuan kim jong ione alo langa kumthum zet arum chu san to lo ni in internet at chilmi ani a pona chok ngai meu lo arum zong te chu ti phui veken tu ma lu thailo turin siama jung yan nu le pa de chuan in arum kong khar bula chuan ai tur da second chu jung yan chuan alo ai vele mai thina jung yan chuan internet a thlak then khat te chu download in ama nun man lai mek ni om takin a post le thina chu nuam ti zong tak ni in mi te abum kwal na sa thai hle ane internet a chuan thu tam tak soi ve ma se anu le pa de chu bengai mek lova poimo nei po in text message in a thon mai thina a internet bill mai baka chu ai tur nen tum sak vek bok ane na thak tura apa akal no jing dar ria da chuan a thau suak thina rule ngat tak in siam ve in breakfast atan chuan calories sa som sari le pani ai thina pedometer a chuan pen sang thum atlan thina lunch atan chuan calories zanga sampi le panga ai le thin boka pedometer a chuan pen sang ruk chuang tlan le in borok thel madon thaina na fan chuan in chem tir le bok thina a computer ma a chuan hun tam zok a pang thina chumi mai ba ka thla te chu thla alak sak thin boka
ni khat aman zo no chuna pedometer chu enin step sing khat atlan man ta thin ani a risel na ta na ti ani lova ani man chu nom zok a hriat awangin ani zana chuna pa lo ho nu chuan amule ta thin ani ni khat chu helmet chu khumin khopui chung hun tin te chu thlir kwala camera mang chuanin thla te ala kwala chuti lai chuanin a camera chuanin thil mak tak lak fu anei hlau mai siang juan an lian taka help ti azia chu mu a chumai baka siang juan in or hluma tum lai chu fu hlau mai boka a hlau te em a muthil atum ta dai mai siang juan a chetla lai vel thlir chu hobby ber anei ta a nomati in hu nomati em a me a emo atia ni tin a chetla lai chu a thlir thina a thla te chu lak saken a banga chuan a tar thin boka siang juan a lo lang ve thungin golf khelin a hun mang me ka nomati ve tran to ni na lang chuta long pakhat lokalin a biru ta zoka abi ruk na lama chuan black bean noodles bom hu in chutia black bean noodles an hu chu asong to na chun black bean noodles lo langin aya chak ta em a aya chak em awang chuan siam chu nge atum ta a thing sang te la khom min leinen chuan a rot tipa nima sa black bean noodles a chuan a chang thai ta reng lo angai tu ana chuan black bean noodles sapa lo ei du ngai reng lo lai te alo long chuaka atuk zingan thang har chuan avarak long chunga sava ek lom tru chu hua chuta ngai dan thar pakhat nei chuakin sava chuanin thilai zinga chuan thlai chi chu pai troi thailovin ane chuak le thina ni ti ta kha chuak ta a chungan ek zinga chuan thlai chi engmo per a black bean noodles simna ta na tangkai tu rom ngei ringin save ek chu chin tumin leite chu alaya abunatan botolin slipper in siam boka athom no te chu phelin sava ten a thlai den ti chiat sak mai lo na na da ta zoka rim ta kan na thowang chu na thlan tui che lo chu ke na thlan tui te chu an liak dun na a thlan chu al thata kan ni ti hria in thil al lampang atlak cham to em awang chuan an liak thlupa a thil ti angkim mai chu jung io ni chuan alo thli renga jung io ni chuan a thla te lak sakin abanga chuan an tar vela jung io ni chuan biak po ngei tha ni a hria dawang in lekha brain in avai khatna ta nan in chu san chu tum ve ta a wasman in a hmu mai lo na na robot chu kal masak tiren a chuak thei ta rama kongpuya chuan kalin lei chu va thleng ta a a thil zia chu bottle chunga chuan da in siang juan a omna lama chuan an vom thlata a siang juan a lo langin a taksa te chu in soi in a thlan tui te chu a lo chuak tran ta a thlan tui te chu da khol zelin amamo huna ta manatan ada tha ane a thlai chin te zinga then khat tro chuak cham hota a lom kher mai a thil mo ang te ala khom lai chuan jing yo ne le thon chu a nge a le khathon kil sir lama hello ti lo in ziak chu hu in tu emoin an thirang ti chu hreta a amang ril hle mai chuta a chan na chu le ya chuan lian takin a ziak le ta a thil zia chu jung yo ni chuan lo hu in a lom ril kher mai a rokin a chuak le ta a le kha chu botol mang chuan avathon le ta a le kha thon chu siang juan chuan lo hu in le kha chuan kalome nang I thai am ti hi alawin siaka siang juan a po chuan le ya chuan a chan na chu ziak thave nga la siang juan a chuan a thlai chin te jinga mi vai min ku sang to tak chu mu in alom ta hle maya jung yo ni lo langin black bean noodles orderin siang juan a chu om na huna thliar kar va piturin ni a tir ta a ami tirpa chuan siang juan a chum black bean noodles chi rang apeta nima sela siang juan a chuan black bean noodles ming chuan bai seina a siam saka wangin ama siam nge ai tum thu alo hril ta zoka jung yo nin siang juan a thu sai alo hria chuan thlai chin tum ve ta a avoi khatna atan text message tel lovin anu chu a be pop ve ta a anu chuan makte ta kalo enin amamo turte a thlai chin ta na mo turte chu anu hrilin anu chuan angai tu sak mai tur thu alo hril ve mai boka jung yo ni chuan le kha thon le in ka ti pal tia zia kin a thona
siang juan chu khomo la chuan tui hlep zirin jung yon in alo mu chuan anui a ze kher mai siang juan chu lo langin black bean noodles siam cho tumta avai mim te chu rob dipin black bean noodles chu siam ve theita chuta sauce te chu han polin tui mel taken an siam ve ta a an ai chuan tui ati ema wangen amit tui atla zoi a athil elai chu thalo lak sakin jung yon chuan alom pui thu le kha in avathon ve boka siang juan an le kha ron thon thin tu chu hriat duin tu nge ini ti in an ziak ve ta a siang juan jung yon chuan lo mu in internet a chuan mai chetlara khrang sang te chu jong kolin print chu atuma chu chu vathon atuma ne ma se jung in chuan a thon ngam le talawa siang juan a chuan tu nge ini ngati nge ti in aziak le a jung yon in a mu chuan in uksak du to lovin internet lama chuan akal le ta zoka nima sela athil post then khatte mi puiten alemani ti an lo hriat sak ti mu chuan alung oi lo hle a siang juan alo langin thlipui na tak alo hle ta siang juan chuan in tom hul na nei lovin thlipui chu tuar tlok tloka along te chuan in kalsan in beidong taken a thuta a jung yon ni chuan lo hu in alo en tharenga thlipui in a thlai jong jong te ti chiat saka wang chuan siang juan chu a beidong te kher mai in ti hlum mai chu adu le ta zoka chuta mi papani lo langin siang juan chu an hua mak an ti hle a chulai mun a chen thei lo tur thu an threla siang juan chu tlan chien chuti lai chu jung yon chuan alo en tharenga nima sela siang juan chuan tlan chien na tur reng nei lo mi tam tak lo kalin a chen na mun te chu an ti chiat saka an kual tranta a chuta man betin thomno te chu hak tir an tumta a atopa chuan chelbet thain thomno te chu an hak tir ta a chuta khopui lama chuan ruai in ko thera chuan through in bus sa chuan chu atumta a bus chuan a 63 building atanga zon thlak chu siang juan chuan atum ane jung yon in thil thanga mu chuan rang takatlan chuakin siang juan chu zon hu nge atumta a nima sila siang juan chu lo om to lovin basa alo chuang fel der to a mang ang takin jung yon chuan azong zela bas pakhat chu hu fuin a ta a nima sila pathai talo siang juanan a wala ta ka te active lo en chuan alo active ranga jung yon chu lo langin bas phak lo wang chuan beidong takin ading ta a chutia ngoi renga din lai chuan thom hria in bai sei nei takin atlan le ta chuta bas sunga valotin an hmuta chuta in hel hriat tirin siang juan na hriat chuan an pati chuan an nei dun ta a engkim tak hun long dun se lang mo tok ta